tuklo ram moi tu PASALTHA THANGLIANA chen som thum pathum na ziak tu RVL Remruatfela tro pui khuan chu an buai hle maya zan rei em pola nilo an kho chunga ngei mai an khomi le sa te kutan ron thak ngam chu makan tin nu naw ho phei chu thin thi chuan an om thei lova anom huna theu chuan arpuin anote athazar hnuai om tirang mai hian an fa te chu arala kan him theinan an lo ku khom ve tro ka tuma pon chuangam om lovin kho chunga tlangwal aral ho umakal bang tlem zong chuan khuwa chu an lo veng ve ni chuti line PASALTHA sang khu ma tu te po chuan nu chu ala tharlam boka an mu ve zung maya a po an phak te hle to mai ma se sang khu ma te in then na mun an thlen chuan an buai tamap maya atopa chuan an in then dar ti hriain valu pale pachang then khat chuan kho chunga ruang thum lai am bok nen thathara zui le mai chu than hriat awangin kholam chu an pansan le taria chuti line PASALTHA sang khu ma te po an mani tu te thoma re ta ka chuan anin nga na pu lam chu an pan ve ta anin nga na pu kan thlen kho meu chuan zan lai pel to ni tro puilam po mi pathum lai aruala lumen turan nei ta ka chuan aral ven ngai nen an buai hle mai tu main thla da le chol thei bi kom hek lo le an lalpa poin hemizan kher hi chuan a PASALTHA tuai tir pathum sang khu mate ho chu a hre chuak ram maya ma se sebo nuwa se kong khar zong a so to meu lawani atu khualo wara wartian ani chuan an lo tum lok tongin PASALTHA sang khu mate chung ko ni po nunglam hoi kirmap lo chuan sial sir lam panin an kalta sang khu mate hian sial engama zat nei ma se sial sir lama pe man ril ru ka wang hian tlemin an lo tiral vek to ni an van nei vio zoka tlemin an tlai hlek sela zong sial engama zat chu an chan don ti na ni chuti rualin vokle are ro chu an chan ta thova chuti anga zan engama zat ngon hnuaya riam hunan rem hnu chuan sial sir po nikhat kalvel bak ani rinom to lova sang khu ma chuan ahun kal to ten chui kir nau navin a khuwa chu har ve hle mai akal pui te nen hian anin kop fuin chung khat ang main kho sa thin ma se thi sen zom pui te tluk chu anom thei si lo amu manga chuan anu le pa te chu ala mu fo maya amang lama po apa hian maktak main alo fui le mol thin ma se biak tuma thil zo chena tum vele hian biak theilo na ral le dai mai thina chuti rualin amang lama apanaron zil na hi anuna beise na siam tu ani ve fo thina ni kara zan khatan rian nu zan reirel hun vela chuan sial sir ko chualung do chuan an thu than daya vasan lak lai te ni bok nen ko chua po alo re khop mai PASALTHA sang khu ma chuan lal in lampan masak afuarin awangin rei moi to kan thut hnu chuan kho chung lampanin an lu ta sang khu ma ten kho chung an lu chuan tual vela no pang lo in fiam nakin an lo richel chul maya arol khu ma chuan ekhai an khuwa chu aral mon mel hle maya hei khuwa po alan dan chuan alien ve khat hle tir hriate PASALTHA po an kol ve nual don ani hi tian phun sapin an ma hlavak lova zolbuk lian zet lo bok thlur mai le lal in niom tak tual zol zawlaya loading to lur mai te chu anan ena hei zet chu avalian vele an ti sap mai ni sang khu ma te ho chu nau pang ho chuan an endu vio maya nau pang then khat phei chuan an hnunga an zuya tarle meichia va san lak lai riak velo te point kong ka bianga tang chuan an lo bi ve thap mai kot kaya putar nang lai then khat phei chuan hei zet chu PASALTHA ningat mai kam hel ma tan chuan ka du lo top mai a lo tiru nau navin sang khu ma te ho chu an lo thir dau dawa
rei lo te a sang khu ma te po lalin tua la chuan ding khomin sang khu ma le chun thanga pa pau palam deuh to purum vunga chuan lalin chung lun han dil da ka lalupa kumu palam to chuan lo chonin sang khu ma te ho chu an la hretlat mai heu kan pasal thanau te khai ni mo eng thil nge ni ta le chun mun te gan rem phot mai teu khai tin chun mun te chu an ko mu zunga chumi pa chuan purum vunga chuan en wangin ngoi te kha ka tu nge ni tin abula chun thanga pa chu an zo ta sang khu ma chuan lo changin lalpa kai na pha pui pasal tha chun thanga pa purum vunga ni hi kan local san hi han soidon chuan thui tak soi tur oma engpo ni se tin atul zual pui nia riat chu an soi zunga atop kharnan lalpa ikhole tuya chen min phalsak chuan kan lo ngatang ikhole tuya hian harsana siam tu ni kan tum hau lawania anti chuan lal chuan nui varin aupa te chu an en kuala ngoi te pasal tha kan lal ni mai tu lungte po kan ti oi lo palange a chu lo renga in local masaka ka soita kan khan kan wang khuwa hian in tan hmuna om rengani keimalama chuan harsatna om lem lova kaupa te ngai dan po ani ve thau tura ka ngaye tian mel kol dan chuan upa te po chuan tun thleng hian kan lal hian thutluk na siam sual kala shelove tin an pompui thu chu an lo soi ve cleara chuta lal chuan chu tiangani chuan in sak chung vel chu khoya mo inin nga ngai mela hei va san lak lai te ni bok nen in pu po aman mo tak thei don lawani in mi hriat thiam na po kan ma mo don ani an ti ta ka chuan sang khu ma chuan khai lalpa shom ti reng su i ro re lang angkha keini chon lom takin kan pom thei vekania iwang khoro pui taka in ben bel min phal sagringot po hi loma wangin van po pi dortia lekin kan hmuni hi anti chuan lalpo han nui sukin chutianga eng mo se an ti nu chuan thangliana nu pui darlal pui chu alo dak lut ve hlol maya sangkhu mate mu chuan khai pasal tha sangkhu mate la nireng cheu chuan tunang hunhuna te aron ti ve luama apa chuan afanu hriat chin oma hriat chu lo hril nial nualin ani chuan kanin lama ronin nga ngai ni chu heti lamanin nga zongin taite pa lung ni lo topang tin an ina ngat tur chuan a hau tatlat maya chuta lalupa pakhat zathua ma chuan khai lalfanu an vai chuan nila lovea sangkhu matenu fa ho hi inin lama chunin ngat sela keinin purum vunga te chung ku hi kan lo mi khol ve thunga nge ati ta ka chuan anin siam rem theita pasal tha thangliana le athian pa ai na pha pui pasal tha kap thianga mai ba ka tlangwa le pa ho tam zok chu lova tin aram lama an ria bo lai nia chutianga thlenin ten nei ta ka chuan lalin chu chua sanin an thlenin tura lal leupa ten an ruat lam chu an pan ta ni pasal tha sangkhu mate chu sial sir lalpa berin in thlashung du hau suang cheu khuanu zara bule bal chu kanin to del vena nia va san lak te hi hanzo felila muang marin in che na in tur chu kan la pu don nia ati miaw wangin sangkhu mate tan po ti vak ngai na om lova an thian thum chuan an thlenin te puin lova na lama te chuan an riak lut ve ta ni thangliana ten pasal tha sangkhu mate chin le an khuan lo pem chan le an pem thu an riat chuan alom rualin athin chu arimang reng hle maya chutianga I sik na wanga an te tanga an chen mun an chua sana ngai ta chu alai nat dewani ma se an wang khuwa nge pasal tha khwal kai chin ngat pathum lai mai in beng bel tura an lo lut chu alom omin athamuan thak hle hian a hria thangliana le pasal tha kap thianga chuan arem te lo ruat puin
alat lai lu tu lo boka an lo te vat ve turin ruam man nan siam puya hei kan ri mai po hi du thu sa malani lom le tin sang khu mate in ni lo tur chu an va pui ta ni thangliana te thian dun hian lo an nei ve poin mun lai li hi an nei ngai lova avaw nek lam zela hian an nei thina lo ten va zo ta ka chuan sang khu mate pahni in tur chu han pu ngalin an khuwa chu alian ve tok boka ni ni ngot mai anan phet sang ta ka chuan in vom lu thei no chuan an pe mai reng ani lova chu anol pui chuan an zo towa ma se pasaltha thangliana ta thian du ne ro chuan sang khu mate chu an lava puya va chap holaya ram chuwa nge tumin an tang sau mai tuna chuan anin sakpo anin vom lu to wangin anol pui chuan an kian san towa ma se thangliana ta thian du ne ro chuan an thei angala puin va chapan pholaya ram chuwa nge an tumani an thenom hnai vai te chuan an pui vele zeu thin bok nen tuna chuan in tak an nei ve ta tin sial sir khole tuidik tak an ni ti lan tir na po ani pakhata pasaltha rual pem lu tan ni boka sial sir tlangwal te po chuan an chung en ngal viau mai pasaltha sang khu ma phei chu anau pananga en chi ni lo ti a mel le pian phunga tang po chu na hriata khuan lu tirvel kha wa san la khuna lo ni nen khual buan po an nei mu ma lo kha nia an valu paten hunrem chang an lo mel ran chu ni in zan kha chu hunrem chang mu fuin anin buan ta an rin lo kang nge in sang khu ma chuan ding zo reng anom lo amai ro chu an buan chak chuan a phoi ve tlat maya chu po chu pasaltha le valu pa te chuan an hrethiam vekani chu tiang pasaltha rualina an khuanron bel chu an lom em hloma sial sir khuwa hian pasaltha thangliana te thian dun ba ka pasaltha tha chang dol tuang vel hi panga vel lai chunom vea tuna sang khu mate thian ho anon pem lu le ta boxia tuna chuan sial sir khorun tur chuan a harasa vetal toinarin omani tlangwal naran angalang te po hi an pasaltha te hian an hrual pei boka khotam tak pasaltha te tan po de khir tak an om ve nual lenarin omani an pasaltha thangliana an lallani mai tur nung chang hi an enton na saboka huaisen pon huaisenin aral beila an thiam viau lom mai chutia sangkhu mate in ni an pei felta ka chuan pasaltha thangliana ta thian du nina an lo soifo tongin zuksi mualama zukchal bei tur chuan anin buat sai tanta he zuksi mual hi sazukinan duin an bo viau maya helai huna tang hian sial sir pasaltha te po hian zukchal engamozat an kap toni sangkhu mate chua tumni po lo thlengin ani thian thum ba ka hian pasaltha thangliana te thian dun ba ka bu ngak turin arol thar pani an hruaitel dona zanriak bu fai po zan ngatla te meu an paini he zukchal an bei sei ber hi ama point pasaltha le tlangwal engamaza tin ka tumin an lo bei thina maktak main he zukchal ki sheu moile nalzet mai hi an ka plei theitlat lo thunga chen khat phei chuan lasi te du sak le en kolbi kani an ring hial toa chuwangin thangliana te hian ben chak dewani kot chua lungdoa chuanin ngak khomin midang zongan kimvek to nu po chuan kap thianga chu alo lang tareng renglo maya pasaltha thangliana chuan athla lo havin alo soi safiam chu an rol thar hruai te chuan an lomin an nui kar reng maya an thian dunin ngam zian riat chuan sangkhu mate thian ho po chuan an ngai sang hle ani an laka chuan zirtur tam tak neina nin hria an zingan han tel ve theiringot po chu an hlim tak zetani an mi nga ber kap thianga lo thlen ta ka chuan phei khai zang vain an tum zuksi mualama chuan anin chir chuak ta zuksi mual hi sial sir atang hian nikhat tha zet kal niin
sang khu ma te po zan rel hun vela chuan an tum ram chu an thlenga zaning zat ngen ria don an hriat lo wangin buk rinom zet sain buk chang vela chuan an phesang sanga buk ten sak zoa zan rian ei fel meu chuan leng hon ar khuana hun der toni an ha deuh bok nen atu zing thom han ngai bok sia rei chu khomong lavin mut zain rel ta chun lama chuan an kal ha deuh boka an mutui tlang viau mai sang khu ma po ti boi tu am talo chu amutui ve hle maya ma se chutia tui taka muthil lai chuan mumang mak tak mai hi nei lea tlang theng thonuam taka hian lo dingin chu mun chu a mu ngai ni poina hrelo enge zon po hrelo hian lo hoi kual vak vaka chuti lai chuan thilrim tui zet mai amma po lo hriat to thin ngei mai chu ron nam chek chekin churim chuana chui chuan a hnara lo len kuala ma se khoi tangin nge churim tui zet mai chu aron chua hrelo chuti lai chuan a hnung lama tang hian mei cheo ni nge ya hriat chuan a hming chuan aron kota sang khu ma chu alo chuan alama chuan an hoi vatin pasal tha meu po athil mu chu makati wangin chet na chang po hrelo chuan a ding khong renga aril ru chuan hetiang reng mel tha le dum mei chia hi an lo om thei ni mo ati wang mai ni chu nula anui zong a biang sum han langkel mai le a hawarul nal zet mai te chu mu no matia chu mei che mu chu an khonula le nu ho in thuamang chuan ain thuam ve lova a thuam te chu a fai mel e mai le ngal pangpara chei ni om tak hi akhim boka chutia sang khu manan en vung ta ka chuan chu nula po chu lai ve ni om tak chuan an nui se in ma se abe ma satu zo ka chuan ron tang le thova sang khu ma hna chuan khatin min en vak su min ti lai don alom tinan nui saka sang khu ma po chuin thing har vatin a ngoite ka van hrengai lo chem tungai ni min hriat chian hmel hle mai sia anti ba deuh nak ta ka chuan chu nula chuan iman moni kha tin abulung pui ko wa pa chuan ta hen thu cholang hei hun kan langa lom tia som ta ka chuan sang khu ma po athu ve ngala an thut fel nuwa an en chian ngel po chuan chu nula chu tunge ni a hre chuang lo a zo na ngai bok chuan zot lein nula po chuan nui var chung hian a chang ta sang khu min la hrengai lowang ma se ke chuan ka hriat na che rei to ni in pi le pu te tanga an lo soi thin la si an ti te kha kan nia ka hming chu par khu mi ni kan lau nu chu chong tin le ri nia nangma en kol tura kan lau nu ruat kani ke chuan voitam ka mu chein ibula voitam ka om toa ma se nangero chuan kanin lanani lo chuan min mu thei lawani an ti ta ka chuan apui na dam laia a hril thin kha a hre chuak zok maya apu khan voi khat lasi chung changa soi kha a hre to tlatani chuta sang khu ma chuan ani le engti turin nge min duwa tian zo chuan par khu mi chuan nui hakin tuna chuan ala ma chu ai pai mo zok chu tu nai local chan hi ni hein be sei zuk chal hi kan en kol lai nia kan thu lo chuan in kap thei ngai lawang tun thleng po hian tu mai nan kap lawani hi mo ka local chan ber zok chu he zuk chal hi i kap don ani chuan min tran pui tura in tiam ngayang ipu te tanga kan lo en thlak in ni towa mi hring pui na hi kan ma mo ni chumi tur chuan nang hiani thei karinga min tran pui ni chuan kei point thei to pin ka tran puin mal ka somang che amai ro chu kan nor lui don mi lo chea idu than na kan ngai poi mo berani in ngai tu na huni du point kan ngak thei tho che nia ati le zel ta ka chuan sang khu ma po ain ngai tu buainak mai
chu tiang chu eng thil nge niang le tia ngai tu rau lai chuan par khu mi chuan iti tur chu muang changin kala hrilang che a lo ti le khau maya sang khu ma chuan makati tul mai zanin hian in ngai tu na hun ka du ti tai la eng tiga nge ka mu le theng che an ti chuan par khu mi chuan nui varin nang main aramai lo kalanga ka thian par khu mi kha kawan ngai takem han ti wangla ibula ka lo kal mayang ati le zel ta ka chuan sang khu ma chuan ani chuan naktu ka thutlung na chu ka hril don chenia milong hak thengem tian zo le ta ka chuan par khu mi chuan tereng mai thutlung na fing tak isiam ka ringani hei ka kala hun to kanin mule vat don nia tina ral tariai reaya chumin hu chuan sang khu ma po har zokin buk pon laman en chuan kola lo eng tran de to mutna na laklo deuh to sia azan mumang chuan ngai to zui nau navin mumang mai mani se a har hnu thleng mai chuan mai chana in biang chi hian ala chiang sia a ringam chi box si lo han ring don lo ngot se adikin a hre box si lo wa eng poni se vointe hian liam le phot sela tin tuk thon rel tur chuan a tho chuak ta a thon hu rei vak lawa chuan an tlei rol hruai pahnih te po an ron tho chuak ve a sang khu ma lo che hrut an hmu chuan anin thla hrun hmel kher mai ma se sang khu ma chuan lo beluamin ti tlang nel chu alo tum viawa a rei hnu chuan an ni po an zia ve ta chutia engemaw soyan rik lai chuan a rual khu ma te po an ron tho chuak ve a rual khu ma chuan an tlei rol hruai te hnena chuan usanga tho khalin tum chuan kol en main tho ngai keini thian du ni chuan tho khal hi kan tum to lo nia amu hil ve lo mati mai turani aron ti hlut ta ka phei chuan fiam thu sang te thoin an nui ho ta dara tuk chuan an rel ma boka anin pe rang viau mai ma taka tuk chuan barin kola ena leilungan lan chian meu chuan chuak turin anin pe thap toni report hulo chuan kil sang in sem darin PASALTHA rual the thoni boka an kal dar ta veka siamo aratlan chan tur omshan nilovin an nu chui tumakalan ni bera city tham helai hmuna hian a om lem lo silian vak lo ngal rual le sate nau de hovina an tlane ro chu pani khat chu om vea chu an be chan berani chuti rualin helai mun hi mak deu main sajuk hian an bo du ema om lo lai hi an nei lo emo ti turani thung sang khu mate po chimkun lama chuan kalin zuk chal hniak thar lam zong chuan an kual zaka sajuk chuan an bo hle ani ti an hnu ma tang chuan alanga sajuk hi achalan hu chuan arem chang piangin ka mai tur tin anin chani sang khu ma chuan sajuk hnu mai ba ka sadang hnu thar tak po a hmunuala ma se chu tiang kara chuan zuk chal hnu thar hanum zui chak om chu a hmu mai bik lova chutia leilam bia kun ngar lai chuan zanlama amumang chuan ngai to chuakin he zuk chal hi lasi te vo bik tia nulai na soi kha a hre chuak zok mai chuti rualin he zuk chal kap tur chuan engamati tura in tiam kam angai ti po an ngai to chuaka eng thil nge mo an ti theilo hring mi te ta na ti thei chuni tang le eng wangin nge kei kher min thlan kei hian ka ti thei don em ni zuk chal pakhat ka du wang mai maya hriat lo kong an zo ngot chu a himangem kapu khala damin thuron te mian an pe selang chuan du thlan tur po ka hre mai turania tiai ngai tu rau ravin apu mualiam to le apa chu angai thar hle maya in thuron ka vamamo tak em ati chuak hial rengani chutianga nile ngan wa kul nu po chuan an bei sei zuk chal nu reng an mu thei lova sajuk dang nu chu munual ma se
an du ber chu an tong thei tlat lo ani khua thim don hnai ta mai sia sang khu ma po buk lam pan chuan a le tangota buk a thlen chuan thanglia na ti lo chu lo kir vek toin tu ma hlo tling an lo om lova sang khu man buk a thlen nu rei vak lawa chuan pasaltha thanglia na po lo kirin aniero chu ku ruak ngot chuan a ron holo sakhi patuai ni om tak hi aron akzar zara chutia sakhi melan mu ta ka chuan an tlei rol hruai te chu an lom hle mai sakhi chek chu me nge en du wangin khua chu ala thim chelem lo boka zanria me tura siam tum chuan an chezui ta sanga chutia pu tuma sakhi an toilet vel chu silai ka na nu ma om reng an mulo akhela chem nu mai ro chu an mu thunga thanglia chu zona min meng hian an en ngal thap mai chu kap thianga chuan lo hre thiamin a thian pathang lian a hian silai tel lova sakhi man hi a hre fo towa tunami po hi sakhiram tlalai amanani ringin arin dan le thilni phungte chu a hriat angin an hrila a thian pa che tlalai hi chiang takin lamhu bik lo ma se chu aring het tlatani thanglia ero chuan sakhi chu a ton fu em awanga sat fu tamai angin in soima se tuma chuan an oi sak lem lova a thom dim thiam zele a tuan that zia hre chiang tu an ni tlat hlomani zanria me tura sakhi san pei meu chuan khua po thim chiang viau to tual mai eng ring chuan zanria te chuan relin an tlem rem rom viau na tu dang man ngai bik lo an mani to ka chuan an hlim em hlomani thanglia te chuan zanre pa chuan chun lama an ram chuan a chin vel te soin an vai mai chuan sajuk nu thara chuitla kan mu lo thu chu an soi theu maya atu lama po an mabak theu matiam le mai chu tha ti tlangin kan ka pani hlau chuan van vor zongin zen hlang ka pila atu ema ber hretok chu kanom mayang chulam chu kan pan khom top mai don nia tin atuk lama chu dan tur chu an RVL amun ma hi mun rem takani lova mun khok rok tak mai ni in sajuk le saza mai ba ka kham kara chechi sathar te po hi anom du hle rengani zanria te nei kham chuan an puar tlang bokaniang an buk tuala an mei che chu ai thapin ngoi reng chuan vai bel an pak khutal tal hloma chuti line sang khu mate chu anom nala reilo boka kap thianga chuan an kho che vela khom te chu lo hril danin an khodin dan thleng mai chuan an hriat tur omang te chu alo hril mola pasaltha thanglia te thian dun hi midang zinga chuan tong tam vak lo ma se an thian dun chawan omero chuan tong hi anin chu ve nak fawani chutianga reimoi to kan ti nu chuan zante lo reitan tamboka mudzai relin buk chunglam chu an panta tuma chuan thom nei zui lovin an muthap mai kap thiang phei chu reilo te an nar zui ngal maya chun thanga po bang bik lo rual khu ma chuan phun nangin kei aina mu hil masaleta ti nung pa chuan chun thanga nung chon zong chuan ain hermak mai chuti line sang khu mai ro chu ain ngai tu na sa hle maya amang lama par khu mi kha alo tong le ni chuan eng tia chan tur nge niang le eng poni se midang ta na mal som na turani phot chuan rem ti mai chu tha tin muthil tum chuan aching ve ta zante lo rei ta ka chuan kap thiang le chun thanga in chon ri po aring tha khop mai midang ho po chu an thoria chuan an mutui ve hle tir hriata sang khu ma po adan pa ngai te in amang lama chuan ama zana alo omna bok khan alo om le towa zan ma sang ero chuan a hoi buai to lo par khu mi lo lan hun ha pa chuan alo hoi kual vel mai maya chulai mol ponga chuan pangpar chi sang hi alo par vul chu mai chu wanga chulai mun chu rim tui hle hi lo nia chu tiang thira lo hoi vau lai chuan pasaltha mi lo nga na rei to em
tiri ria chuan chulam chuan hoi vata ma se atum lo deuh mai thilam hutel ta parkhu mi bula chuan apu mualiam to chu alo ding ve wang maya alo la nui var le ngal Shangkhu ma chuan kapu nangmo engtin nge ni thei tin hrethiam lo zet chuan an zo ta chuta parkhu mi chuan nui var chung hian engponi se thun hunten remila engkim kan hrilang che ati ta ka chuan Shangkhu ma po chuan ani takatin parkhu mi ta thun hun rem na bula chuan thun hun rem ve ta Shangkhu ma chuan apu chu zona min meng chuan en kiau reng maya apu po chuan hrethiam niom tak hian aon thian khura nie taite kei chu rau thla mai kani towa parkhu mi hian ka puinan mamo thu soin miron phu chua kani ka tu pathutluk na turania kein ti thei ka nei love ka ti point itel chuana zia deuh mana atitlat mai sia kein kalo muchak ve tho boxi chenen karon tel ve ta top mai ni I thutluk na siam sak tur chelo kal kanilo tiro chu I hredon nia anti chuan Shangkhu ma po lo bungat ngatin kapu ka hrethi mai ani chuan nge ka ti tur chu ni reng renga tian zo chuan Shangkhu ma pu chuan taite chu zong ka hriat pui hau lawani hei I thiani hian hril don chenia ati ta ka chuan Shangkhu ma chuan parkhu milam chuan en vata anila chuan PASALTHA chu zong kan lal nu hne na tangai hriat turani amai ro chu kan tani tho chu main zir turi nga lutuk iti thei don ani chuan kan PASALTHA te kai hruai hnuaya engemaw chen zirtir na chu idona ngai ni chu zong chu tuna ka hril thei cha chu ni kan som na chehi min pom sak hra mi ro ka bei se ni tin ngen ngol zet mai chuan an ena mu nomin aduam kher mai Shangkhu ma po chuan khodanga hoi thei meu lawani ma sen rin lo deuh mai hian ron tong chuaka ani le titura min du chu lo du lo taila engtin ngein tiang anti khau chuan parkhu mi chuan ni tilui turin ti thei kan nei lo nangma ngein thutluk nei siam turani anti chuan Shangkhu ma chuan nui varin ka ti thei chu tle min abei thamang ti chu ka hria ma se thei top kan chu tlang aniang chu anti chuan parkhu mi chu ameng ko mai chu kan som lai pom ti naim ni tian zot len ngalin Shangkhu ma chuan thei top kan chuanga ka hlo ting talo ni point min hrathiam aniang chu anti chuan parkhu mi chuan oi PASALTHA ka van lom takem ani chuan ilom an tur chu tin an zuk chal ve lai om na le akana mun tur te chu a hril zui tamol mola chumi hnu chuan nui var chungin an kal san ta ni Shangkhu ma chuan apu te kal liam tur chu an thlir wangin aruak deuh huai hian in hria apu kianga chuan soidu tam takala nei na in an nila chu thlasik tiau chu mangmain an raltariai re mai sia atu kholo vara tu thuan te nei kham chuan amma ni lama an mabak theu lampan chuan anin puchuak le ta hloma Shangkhu ma poin zan lama amu manga parkhu mi soina lam chu apan ding nal mai Shangkhu ma hna khan ika nge na tur hmuna karon khal chuakang ma se pong bo buan suang che Fim khur takai ve ngai don ania ati chu heranin muang changin chulam pan chuana kalta parkhu mi soina mun po tuna chuna hlat talo khop mai fim khur zuala ngai ti hriain sapuin asase turuluk le fim khur taka aveang main zuk chal nu thara zet mai chu achuita ahlato lawani ti hriat takhian thomi chai ponan vir hat to mai chutia thom dim taka zukchal nu bi lai chuan amma chuan zukchal ki moile nal zet mai hian na nem vel chu alo pet mola
Aki moi le nal zet mai chu chuang ve ni om tak hian a thlele bak thina a mu nom kher mai Shangkhu ma po chuan an thlir wangin chuti lai chuan a beng bula hian chiang zet hian man moro itlai nge ti ri ria chuan en ngai tu har zoka duai chuan a hladeu bok nen tlem chuan an ve hnai le a ka nuam tok vela chuan asilai chu le kangin chu zuk chal zak do tak mai chuan an sai ta dot mai le atum na chuan a ka fu ni ti riat zet hian zuk chal po vai khata zuang zok ti lo chu a op oropa a bo na ngaya chuan a bok ta hle mai Shangkhu ma chuan asilai mu ten thun le sokin a zuk chal ka na lam chu a pan ta a hmuna zu thlen chuan ka no na ngai to lo ti riat tak hian zuk chal ki hreu moi le nal mai chuan nun na lo nei to lo a zuk chal kan mu chiang zet chu Shangkhu ma po a khi vur mai chuti lai chuan an pia ngokar atang hian ikap thiam hle mai a kan savo bik meu zong pasal thatona chuan kan ui theilawani tin amang lama mu parkhu mi chu aran chuak ta zan maya Shangkhu ma chuan ngun zetalo enin khai kamumang chu atak ramalo ni mo alo ti bal lai chuan parkhu mi la chuan engdang soita lo chuan I thian te ne nain thu tiam kha I thei ngilange o an ti zau chuan Shangkhu ma chu in ngai tu har zokin makhi atitul tul maya chu vele asilai muthun sa chu la chuakin a zen long chu van vor zong in an ka puak data chuta parkhu mi chuan I thian te pon an hrepa ke tuna hian ilam panin lo kal me kani hun rei kan nei lo kalo lang to ri lawang hun tholi nei vele ron mu le cheka tum don nia I thian ten lo hnai to tin Shangkhu ma chana po nga lo chuan bo ruaka azam ral riaya parkhu mi soyang ngei chuan Shangkhu ma chu reya om man lo kap thianga chu lo lang vatin khai kan pasal tha zet zong tluk lo ri me vanam khai aki te chu avamoi kherem aron tibor bora pasal tha Shangkhu ma chuan ngoite engma kan ni lo himole kawan nei siamin ka tongfu hlawani alo ti ve vata kap thianga la chuan pasal thai zong in makhopa in tongfu le hlau thin chu ni himo tianui var chungin Shangkhu ma zuk chalka chu anbel chianga he zuk chalki zet chu amoi hle mai a he tiang reng ki moi le nal hi kalakap ngai lo a mu po kalam hu hau lawani eng tian ti chi nge mani don le kan pani tan chuan ti vak ngai na om si lawa an ti chuan Shangkhu ma chuan nia ke po an ti vak ngai na ka hrebik lo nangupa rohan relte ati me klai chuan arwal khu ma lo thleng vele nola zuk chalan muzet chu ani po aphul nga luai mai aki te chu chul hau maya chuta kap thianga chuan tuna chuan hei pathum lai kan nita khua po hei a chon hu tran mai dona sa hi buk lama khoen lai kan thlen mana ngai kan buk ngak te po sapur turin ko mai ni se thange chuti line pani hian sa hi phur mai thei turin lo chanila an ti chuan Shangkhu ma chuan buk lama chuan kei ka vakalange tia tho thar chuan arwal khu ma chuan lo tlak khalin mai thina akap tu chu tikhan lo mai te buklam pan chuan ka vakalange tina kal ngal nala Shangkhu ma le kap thianga chuan sazuk sa chu sanglian deuh chuan an hlep thlazung zungin sapu athangan ni boka zuk chal lian le rol zet poni se arwal khu ma ten lo thlen le meu chuan phur thei tur chuan an lo pei deuh vek to maya abop te chu phok khlokin a phurin an phur don ani Shangkhu man zuk chalaka na mun hi buga tanga hlalutuk ti tur chu ni lem lova khoen lai chuan an ni panga chuan an thiar zo man an ring ani
an bei se nge chuan khothim main buk chu an thlen kim mana buka san thlen kim nu chuan sauruna turte han siamin chun thanga le thangliana anlo thleng ta bok nen urmai thei turin thim tak tak ma chuan anin pei mana zan khat an riak or tia zuk chal ki sheu moi zet mai anan kap chu an lom tak zet hloma an pasari tana zo tok vela ngain atuka kholam pan mai an rel tani zanlama chuan harsa na em tok lovin kol en rual chuan an thova an urfip thaman boka an bom rang ta chuan an zuk chal sarep chu khungin tuk thuanei khamrual chuan khochung lam chu an pan ta kalkonga potluang taka kalin zanre re livel chuan kot chualung do an thlenga tlangwale pasaltha chak tha an ni boka an sapur chuan a oiri lutuk lem lawaniang an kalchak par khop mai kot chualung do reimoi to kan thun hu chuan kap thianga chuan khaile sangkhum nang alula tua ladoten chamtele hetiang saluro puin kan wangkhua loilu donania anti chuan sangkhum po chuan niemole tin kot chualung do chu han rap veng vongin sajuk lado chu an cham wanga chumi nu chuan silai han ka puak dotin a thian te po chuan an lo ruan ve ngal zata chutia lado cham thom le silai lon rin hriat chuan naupang ho chu kot chualam pan chuan aron tlan dora salu zon ve man lo ni hlavin an nap tol po su chau man lek lo chuan aron tlan phelo lop mai ni khochunga puitlingom hola chuan tu ka nge ni tang le azuk chal hla do ni ngat mai tin akap tu chu an loin rin siak lai laya naupang hawin pasaltha thangliana te omna hmun an thlen chuan sazuki chu zonin khochung lam pan chuan an let le ta hama khochung an lu chuan khochunga pa hawin sazuki hreu le moi zet mai lo mu chu an en du hle hlom mai hetianga sazuki moi le nal hi am thei donem ni lo ti to kan oma chumi tuma sangkhu ma sazuka chuan sial sir khuwa chu al ne hle ani ole khati zong kha hemi thena tana kan da thei chu lo ni le phot sela ka soilawang ka ti zet na ma se thil hi in chi khlom sia in lo hriat le tho takin voin lama ka ha ka ti fai tira ka hi nei nan kap nge ni ala cha tual maya ka leite la a deuh mu pa chuwang chuan ka tong te hi a fi awak lo man chu ka tia zandangang chuan a chiar po ka chiar nuam chi alawani chu milo hriat pui mai don nia